he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promo tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie March ni somni panga kumsak ni som panga ania skakatun Canada police te chuan thuman mo thlak tak an dong tlat mai lirthe vei vakten leivung paina hmunbul kong sira meiche pakhat chu thi chhonga an chhar thu an ron soya station lama duty te chuan chumi hmun naya police omrem chang te chu a hmun pan ngal tur hriat tirna an ti chhuak ngal ani chu meiche chu tleirol kumsom panitlin point atling chokang ti tur hi nia pheikhoka bun lova ataksa vot vek to boka a thopom to lo tian hrichungin medical team lamte hriat tiran ni ta thowa anni porang takaron thleng phei ve ngalin thei topin thok tir le tuminan bea ma se dam do in an thlen chuan a thi ti puan zui lo ngai ta ani police chuan chu mei chian charna hmun chu tlo po theilo turin an veng him ngala a thi danarin hlelom baka a hliam tor dana changte chuan tha ngei ni tirin hel arwal ani lo chu wang chuan police chuan tual tha thu boi ziak lut ngalin ama an charna hmuna chuan nu chui nan tran zui ta ngal ani chulai hmuna chuan evidence atana tangkai thei tur thilan charnuala leather jacket te kong shen baka meiche sana ten chara arwangan charna hmun chu khodai ania mi re na lai le len van tura hmun nuam po ni lo wangin mani thuwa chulai hmun wapana van doi ta ni chu arinom lo ngal phota ril ruwa chuan mi pat mei chet na kai noi so sual na le poi khoina ni rin na aum masaber rin hlel turemo chu wang chu niang hanti tureng man le shelo nain athi nuaemo hliam na tak tur chunge mo chulai nu chhe chu ninge ya an ngai ngal ani an victim chu tunge ni hriat be sein a bulathom non char de zu mi pui mu thei turin an tlang zar ngala tina taksa ta tuan mu chu athla kan tar lang buka ama hre chiang tak tu a chung te mo a then nai vai te mo chuan an lo hriat mai an be sei ani ti chuan an be sei ngein chu victim line atom tak chuan hret tu lo nei na me maya police ran be pop ma saber chu a thian te nin chu mi thi chu an thian nu Brittney Gargol-i thu an ron soita ani Brittney Gargol-i hi kumsom pariat nin high school chhuak ve don nai toa tleirol harwang tak thian kom nuam timi le school thil ti na po atel na chia chuan hlim taka tel vezel thina nia atlat na mola pianga thiana siam zung theinin an soi abulom chuan ril ruwa ve ren run te boa mom som ei pa ti swam te anuam ti zong takania thian te ta na in pezo hlenin an soi bok a thian te na chanchin an soi poi mole deuh chu a puitlin zia hi nia akum ngai toin la nui thler doi rual lek ni ma se a phak tok ka na tho tura zong reng toa ari khwat kara chuan rual el na thatak anea tum fel tak nein ti hlotling turina be ngar ti pon hriat pui anuna atum ber chu ama pol hotel lian tok tak nei anima maya chu tianga tum ngam chu a huai sin thlak ema akum le tuna adin mun hre chiang tan phei chuan angai sanom le zual ani Brittney hi a seilin dan a princess viau biglova anu hi rui hlo wang boy vede urengania apa hi a shemi alo boka api na enkol salian ani ber anu chu ngai sakloemo angai na loemo ponilova in ngana tlak ani tlat lo ani chen khati anga mani in khongaya thil chalo lama tlan mai lovin api chueng kimaring thiama api po chuana duatin atan enkol tu ni atlin hlea mi nui ruala nui ve rual pol ve phaina siama Brittney chuan mabak eng tak nein a khosak chho thei pha ani March ni somni pali kumsa ni som panga zana chuan a thian nu high school an kaltir lama tanga akom to shein en toin nen leng chhuak turin anin buat saya anni pani anin kom nge hlea shein po hi panlai nun khokorok tak lo paltlang ve to thoni wangin anin hre thiam zual nin alang an pani chawa han len chuate an school che vela te dun mai te hin nuaman ti thin hlea shein hi anu le paten an thi san mi sang in a salian ania ti sale ril ruan na tam tak lo paltlang ve to bokani wangin
anin zom na chu anghet zual tin kan soi theo me March somni palit lai thim lima an pani chuan an thian nu ta sai te na an lut koya Brittney chuan poisa puklok adila ani po chuan phal takin alo puk tira ta sai chuan an lena chuan film khur turin alo cha ve boka chumi nu chuan laman chul phot chuan a lam theireng thu shilin anin thla zuita ani Brittney chuan a thian nu sheini nena an thalak chu social media posa chu thalak chu api te na anom lai mi nin anin chedana tangin party tura in siam san ni mela chu social media a post nung ber aloni ta ani atuk zinga TV a meiche pakhat ruang charani thu chu a thian ten an lo mua athom nole ata tu tangten an thian nu Brittney nge ani tian shathea a ma zan lok po paisa la puk tir tu ta sai po khan TV changbukin chanchin rap thak tak chu alo shevea oi harsa tirem rem khop mai a ma zan maya po lim takin an lain thla lamin ngai chon miron shil mai don nia tin anin thla thlap khani sia van doina rap thak takavatok tamai si chu ashat hiam lo tak meu ani ti tur berpo shilovin a chu noka enge mochen mule malpo neilova nuwa police kola an ruang char chu Brittney Gargol-i ani ti over report masaber tu ni nge ani police te chuan finfiat turin station la mai local manem tinan lo zot ngal thuaya ta sai chuan hre takin o ka local ngalange tina changa ti chuan chu ruang leina tom tak chu a thian nu ruang nge ni ti ava finfiat ta ani athom no a jacket te asana le kong shen te chu a ma zan maya anina chua san lai a in bel ngei khalania tuna ani chu mithiani tamai si are tiala aril ruwa film tela a chapa ringot maya a thian nu chunga thil thleng chu makatin hria thiam har sa ti tak zet ani nu chui tu te ro chu tiang mit tui far kara po chuan film taka ngai tuana an sen angaya Brittney chuan eng wang chu tiang thil rap thlak chu tok mai nge niang poi khoi tu chu mel hriat sa nge nianga a van doi wang liu mel hriat lo kut tuar poi khoi tu chu tu na khoi ange omang bidang laka chele mayangem ti zong ngai tuangaya lo petnam ve sak man pon ni chi alo Brittney chanchin an hriat thei china chuan chu tianga han tual thi mai turom chu nin alang lo le ngala rui thei thila tlan le boina nena in chia pia renga nun mangani lova chu tianga poi khoina rap thlak takhan len chuak du tur thiana kop ngai lan shehek lo high school chuak trep to zirna ko nga po mual eng mu phachin mabak eng tak neania sum le khosak thila la mani in chomna tur khop chu thok chuak ve chan to boka anram thalai zinga po rual pol tok tak le mathlir thui tak nei ni vea chu tianga han tual thi top mai chu in me lawan ti em mai ni a chung te thuan zo fiana tangin Brittney chuan social media khoi vena sa hle tian hria chu tianga ni chuan a mel mai mo ama ti chiat du tu te po chu chulama tang chuan hriat thei be sena nei ta dewa chu wang chuan a social media account lam chu chui zui deuh thain an hreta ani nu chui tu chuan Facebook lama thian nu sheini nena an thalak post tharlam takha an va mu ve ngala athi malok tak taka an lakani mel tin chu mi thalaka post nu chuan awala sheini chuan khoya nge oma I vare ve ti hieron post boka chu kong sir Brittney an char malok khani ti a post na tangin a hriat thea a then nu chunga chuaning thil nge thleng ti hrimi alovin chu tiang thu chu lova post ani ti te han ngai to chuan alung chet thlak tak zeta ani na taka phei chuan chu thu post lai chu Brittney in kuta tor lai tak po ni hial mai theni nu chui tu chuan a thi ma kom nu nun berle a chin chang shen nung ber tur chu sheini chunin an sheta biak po tumanin buat sai lai mekin ama sheini chuan police te chu aron be pop ta hlau zoka TV lama tangin chanchin alo hria ama zokin aron be tawat zok ani nu chui tu re poina ma zana nun mandan tele hriat tur chul dang te chu anan zot ngal zunga sheini soidan chuan a ma zan chuan an thian dunin party nan kala chumi nu chuan colonial papen grill an ti an chol dun lea chuta chuan papakati Brittney chuan a mel hriat thara an ti dun baka alai tar manadil ti te po sheini chuan ala soi thea
engemaw chen in kom hnu zingdar li vela Brittney le an hmel hriat thar chuan ama chu apate te na an ron thla koya chu bak chu eng tin nge hunan mana khui angi an kal ti eng ma hre zui talo niin ain soyani chu pa chu Brittney nena an mi hmu nun berni tak wangin an case a chuan mi poimo bikani ti nu chui tu chuan an hre thiam ngala sheini la chuan chu pa chu mingo kum som thum bor velan yang ti bak eng ma chan chin a soi theilowa a ming tak ngel po a shelo nin ain soi bok athu soi fin fianan apate ati po chu biak ponia a soyang huna che chuan ina chuan a thleng phei ngei tian fin fialea ti chuan nu chui tu chuan Brittney nena in zui chhuak pa chu zon chuang ngei trulin an hreta ani chuti lai mekin arwang ending na report poron chuak veta an victim chu hur sual na lam hoin khoyani lo tien ron fin fia a thi chan ber chu boruak tlak cham wang tiania angonga man ruwa engemaw hmanga re be tlat ni wangin a tho theilowa tho chamin a thita an ron tiani angonga chuan shen be na hnu ma po duk kwal de uruya a mai ro chu angonga hnu ma an mu chu hrui pa ngai ni tlat lo a hmom ma chu hlai dewa azia po danglam riau maya ngun takanan ngai tuin crime scene kong shen an char khatual thana man ruwa chu ni thean ngai ta ti chuan uluk takinan vong thata ngal ani nu chui tu de chuan chu kong shen chu Brittney chung tele a thian te en tirin Brittney ta niam tianan zota ma se anni po chuan a ta ni nge ye tian fin fia thei tlat lo ti chuan crime scene an thil char le rin hlel zong chu DNA test atan laboratory lama an thon le ta phota chung an test na result ron cho chuan kong shena chuan Brittney DNA baka anei tu shed lo DNA dang pakhat mu chuani ta nu chui tu chuan chu mi chu an chui chua thei chuan an na chu fel duak thei toin an ring ani a thir changa cholkar khat zeta ve nuwa Brittney ruang chu vui liamani ta a hliam torana sain mu nuam lo viau ma se a chung tele a thian te chuan a vuina chuan a kuang chu hona a mel en nge an dua a mai te chu vung na saina duk veka a mel chu a sha sa tan lo phei chuan a mani ti hriat mai har sa khopin a chehman ani a chung te tan tor thiam har tak zeta a mel an mu top dan chuan lo la suang tu angai ho lo ni wangin hriat thiam har san ti hlea an navi boral dan chu an pom thiam thei mol lo ani nu chui tu te ro chu lu sun na boruak vel wang lo in dom kun kwal vel manan ni lo kan ti to kha Brittney ta an ti thei nu nung ber chu a that tu chui chu a phu tok shem na pek chu ani ti shein ti hlo tin ngei pon tum ru hle an rin hlel nei masak ber Brittney nung dama mun nung ber tu ne shein in a soi an chen sar thar pa kha shil chen tumin an chui zela khamizana an hun mandan kha kim chang theng ber shet tumin azan tir an kalna nia shein in a soi Manchester paplama chuan an wangai event masa CCTV footage atangin chuta chuan an kal nun ngei tian fin fia thea chumin hnu an kal lena nia shein in soi colonial pub and grill ti dora chuan an kal lea a mai ro chu chuta chuan thilin mil lo om chho tatlat mai sheini soi hun omang vela khan chu dora chuan an lutem ti CCTV video tangin an ena ma se rei ngial an zon hnuah po an hmel reng hmu turom tlat lo mai camera na la fu lo palaniang hanti don se dora lu chuak zong lo la fu chat tura vuania lang lo tur shim spai de valu ru kan tumani ngot lo chuan lan lo chan tura om lo tin chu mai ni lovin dor chunga CCTV nga mozat an vua po chuan an chetlalai hmu turom mi alo boka sheini thil soile ataka an thil va hmu chu ain per santa deuh tlat ani chu wang chuan ama azok chu chui zui thain an hreta hlau maya apate te na an thla honia soite po kha chui thatle vekan du ta vani thak takin apate te chena in bulloka chuan CCTV lo om hlau maya ti chuan a footage la chuakin anina chuan in thla tir ngeem ti chuan en le ta chuta po chuan dot boka soinin alang le tatlat mai anin thla lai om reng alang lova
chu ti rual chuan a pate ngei poina hriat pui thu lo soi thlap to boxia chui chian ngai chu la om tia chiang ta viau mai le ti chuan a pate chu thu zo chian le chu la shein station a chuan anan ko ve tarup maya do ta soi ngei nialan to boka wangin anor pon nor na tak hop mai chu tiang anan ti deuh tak tak ta ka chuan ani po chu atang rei thei ta big lova athil lo soi to te chu phua chop mai ni thua soi chuak ta pop mai a soi dan chuan chung thil te chu shein soi tura ti wang chawa soi ania abula shein soi dan chuan hotel room pakata Brittney le mi hang pani nenan lut ho nin asoya chuta chuan an rui hloti chungchanga anin nel boy zui ni ome chumi nu chuan bathroom alu sana bathroom atanga a chhuale chuan a thian nu Brittney chu khuma thina wa mutamai nin asoya a ngonga hliam nu ma mu theina oma chuta thok le khata an mi pakal puite chuan silai tin chungin an vau zuya an thian nu ruang chu the thang dan zon pui turin an tilui ta ni ome chumi nu chuan a fanu chu ina chuan ron kalin ama humnan dot lo sei sak ve mai turin ron nge nin sheni pate chuan a soyani dik tak chuan atu sei chu nu chui tu ten an oilo na samaya bihang pani a soi te chu an len na muna CCTV footage a mu turanom mi lova athil soi dik thei dan tur lam hoyemo chulam kok reng ema po an hriat thei china pakhat maum lo ani a mai ro chu nu chui na ko ngai chuan an mirin hlelemo an nu chui lai nena in zom tuimo in thil ni thei soi phot chuan oi om lo te ma se thudik lo ani ti chiang taka fin fianan nei thei ma chu adik na lam zelan bo zuanga ya alo dik lo ta ni poin adik lo nge ni ti tal chui chuang nge ngai thin chu wang chuan mi hang pani theory chu dik thei dan omem tian chui ru tangar ngara ma senan be ngel poin chumi thon thu ne na sui zom thei tur thil chu chete maum thei lek lo maya chu wang chuan sheini chuan do da soi nge ni na langta ama bok chu na deu check choka thu zo non chulin an sheta ani meninga Brittney thi changa chol kar nga na chuan station lama ko le tumin anan bidona ma serin lo lam zong in thilein her tatlat mai anrin ain an mi kom du bersheni chu alom naya Saskatoon zela lo tang reng chunin a malok khan mi thil zor lai ru ka wangin an lo man keu mai hi lo nia rin lel sa na kalain chutia poi khoina danga mana han nile ta zel chu rong bol tu mu har ta chal mai ti chuan atan mek na zel chunga chuan len chilin anan kom thale ta ma se sheine chuan eng zo na ma chang du ta hau lo maya a chen nu Brittney chungchang emo athi ma zan an hun man dan chungchang emo po pakhat ma soi du ta mi alova eng ma soi tur ka nei lo ti bak soi tur nei lo thu soi tatlat mai ani chutia ani berin ngoi chu tlat tak sia chuan nu chui tur chuan thu tar hlok thlak tak han char chu turan nei le thei talo ti na nia chuti rual chuan eng ma soi du lo na lai tak chuan aman rin hlel na ti sang zuala in nam noi lo ni se eng ma thup turom lo ti chuan ngai dan ani bur to mai ani Brittney chungte ro chuan sheini chu poi khoi tu ni tur chuan rin har san ti hlea an ina poron chuang kai fowa an du sakin fanuang mayan enania chu tiang thilem han ti du turatan chuan an ring phal lo ani ber lelama nu chui tu de point tran munan la nei nget viau big chuang lova adot soini an hriat tele an rin hlel bak chu thu chiang hriat an la nei big lo chu mai ni lovin sheini chu poi khoi tu lo ni don ta se enge chan niang ti po ngai dan an la nei thiam chuang lova thil chiang lo chui an boi lain an misual chui tur dik tak zok chu alo petek bo da thei tian chiana wangin an film khurrem rem hlea victim chungten nu chui na an thlen chin an ron zo poin an lo shil thui du ngai lem lova a kan la chui mek zele ti bakin an chang ngai manglo chu chan na chu an ni tan la lo thon na le shom na thlen tu tling ve zel boxia Brittney thi na chu chui chu lova thamral mai te po an hlau thong rum toni chu ti lai chuan
Base lo lam dai aṭangin Brittney chung te chuan phone call poimo takan dong tanol mai. Aron call tu chu Shane ni alo nia. Arilu chung rila hel tulian takanei chu soi chua du nin aron in soyani. A soi dan chuan Brittney ruangan charma zan khan Shane chu rui takin ani naron lang hlol maya. Lau thong le thabar taka traplop hlop chungin a thian nu re hlum thuron soi ni ome. A mai ro chu a fin fiana takan nei big lo baka. Mani nau te na chu chu tiang han ti turem chuan an lo ring phal lova. An ngoi bo pui tarenga. Ma se anril ruwa thi theilo wangle. A soi chua lo chuan in thiam lo na lian tak nei dona ain shriata wangin. Aron shilta top mai niin ain soyani. Brittney chung de chuan an thu hriat thar chu rang takin nu chhui tu te an hriat tir ve ngala. Nu chhui tu de po chuan bo zui ngalin. Aron call tu chu anan zong chuak ngala. A thu hriat te anan zo fia ve nu chuan. An poi khoi tu chui lai chuan hret chuak ta anin ngai nget ta ani. Ani po chuan zep nei lovin a hriat chinang ang chu a hril vek niin alanga. Ma se in man na khopemo. An suspect zel lama thon liam na khop chun na nei lo tian in hria. An hriat chin chu an ni na ti deuh zong chu la niria. Anem nge na tur evidence an nei lo chuan an chu ti lua lo ve thei tlat. A in dap turemo a DNA sample la tur poin warrant lak masaka ngaya. Chu tur chuan rin hlel chan tran chan thatak an nei ngai boxi. Canada ram dana phei chuan a khir le zuala. Toi mothil soi wang mai Miami mi mal thil vain hai sak vakte arem der mai silo. September ni som tual thana thlena tanga thla som na chuan Shane chuan a Facebook account ta a thian nu thi chung chang chu a posa. Brittney ka ngai hle mai che ni zan chu munga min ron tloa ka wangai tak chem ikal ma luani thlamuang in cholang che tin aziak du maya. A thian nu chu ngai ve tak meu nin alang. Nu chui tu de chuan a tha ni nge ti fin fia tumin kong shanga man la. Ma se chiang ke kok tak maya han re chat na tureng man la mu chuak thei chuang lova. An lo ring sual ni te poin angai thei rum to ni. A mai ro chu a le lama tanga han chu chuan a pate thu soi le ani thu soi te kha do ta han ngai sak ngot chu har ve tho maya. Mani chile kuang tengei tual thata han pu ngot chu a makdon em maya dot muhlum top chu ni arinom silo. Ma se makviawe tilo chuan a pu tu te thu soidan po chui nang le chuang bok silova a buai thak ang reng khop mai. A reita de uboka tu thar thedar tu tele minol pui poin an thei ngil fel ti ti toa nu chui tu te ro chuan Shane chu arukin an la chui zui ngar renga. A che dan le a hun man dan te a thil tiang kim chuan thli thlai kar renga khoi ange om enge ti tunge kom ti zong an hrethlap thlapa enge ngai tu ti thlengin an hriat pui lo chawani. An malak na pakhatatan an malak to na thlir let le chu thil trul nin an hrele ta. Evidence an lo lak khom to zong mishing an lo kom to te thil soi zong te an thil chui dan le ngai dan an lo nei to te le. Thalakan da khom zong te chu mai palle ti sualan neem ti hreturin en non le vek thain an hreta. Ti chuan malak na chuan nara thatakaron chuata ani. A man lo en liam deuh mai a thi ma zana a len chuadona an thalaka posa chuan thil poimo heavy u chhuak an mu chhuak tanol mai. Chu thalak chu Brittney thi ma dar ka ruk vela a thian nu a chhuapui tuna an rin hlel ber ni ta shenei nena an thalak dun na kha ania. Chu thalaka chuan an kong chin chunglam zong langa. Chu thalak hnuai lam tlanga chuan Shane kong shen lo lang deta uluk taka an en chuan Brittney ruangan charna mun mei che kong shen an char. Tual thana man ruan ninge an hriat nen kha na lo inang chia tian hret chuak tarup mai. Ti chuan thil mu chuat lo chan chuan an kong shen char DNA pakhatan mu tu DNA nge ni an hriat lo nen a khai khin turin Shane DNA chu an lak sak theita. Uluk fir ngan khurum rum khopan zir chian hnuwa chu DNA chu Shane DNA nge ni tian fin fiat theita ani.
ti chuan an evidence thar nen chuan she ni chu thu zo fiat turin an ko non le ta ma se ni chu la tong du ta chuang lova an case sui lai chung changa chuan eng ma soi du lo top mai ani a mai ro chu eng ma soi du lovin in puang du lo sate ma se nu chui tu le chuan man na tur chan thatok omin an hretwa an evidence nei te be chan chuan an man ta thovani rin hlel man an nei tian hriat ruala tunge ni tian an hriat chuan Brittney chung te chuan makan ti bon turu ni top maya a ma ka chuan rin hlel na chuan nei ve bok ma se adik ngei ti fin fiana ta ka chuan oi harasan ti hlea a thian nu em chu ni tur an lo ruat phal lo ani ber an khwar na trom pui tu a thian kom ngei tak chan ve anga an lo ngai mai khania poi khoi tu mana wang an lom na le poi khoi tu chu a thian nu ni ti an hriat a wang an thin rim na chu a in choi tok viau mai eng tin nge kha le chen kha mi zia po lang mi lovin lo khosak theya man cholo wa lo om thei ti ten ngai toin makan ti hial zoka an rilunat na chu bel chaina ani hot mai she ni po chu han tong du lo kwal vel ma se mana han ni me chuan ngoi chuinom zia nei lo tiaman thiam ve ta niang thodik tak pon chu du thu sei ve ta nge nge a investigator den hena chuan anom dan ni a hriat chu sein chumi zan chuan party na mun ni emo chuan an kal ngei ti la hre chiang theya zule dam doyan ti pola wangin a thil hriat chu vai de urwaya dongin a soi chiang thei to lo thung an patni an rui fe nuwa McDonald's dor pakhat kota nom lain anin nial thin rima chumi nu chuan a kong sherin a reklum zui tamai niin ain soyani anin nial na thule a tha chan tak po a hre chiang thei to lova a harafim nuwa a thian nuwa that ti chuin hriat na nei ma se a ringam chialova a rui laia a thil ti ni wangin mani in thiam chupin a phazui ta zela a pharil tial tiala do ta soi nem tel tela chu thu buai tang chuan tal chu a lo lo tum ta ti chuan a tum aya thuya kal tanin ain soyani court lamaro rela chana ni dona prosecutor de chuan ngai thatlo na ruk engemaw tak an nei tatlat maya an suspect ber chu in puang to ma se court ta chuan eng tinemo phale dai mayang tian hlauril ru hlea chu tiang ani vai chuan evidence le an investigation report manga chanan lak ngai dona chu tiang thila chuan a poimo ber pakhat chu tual tha chan ani thin boxi tun chu mai chuan chu tiang chuan soi fia thei don tlat lo maya poi khoi tu ber la chuan rui ema wangin eng ma sha to lo ni nain soi ve tlat boxia tin a ken tel poimo tak pakhat chu tiang a tha chan le tha dan po sha chiang lo ani chuan du wang reng le tum lok ne ne tual that anga pu har don lea au kilten ti palawang poi khoi na thleng anga chanan kho vai chuan shem nana tak pe ka har don tlat ani ti chuan le rin lok angein kota chuan ti pal thil thu liau liau poi khoi le tual thatani thu sein a thiam lo te in pom mak maya chu wang chuan kum sari chung chau lungin tang turin a chung thu relani ta ni kum sang ni somni pali khan lo chuak le der to ani kodro rel na hian atuar tu chung kwa te chu an lom lo hlea mani tual tha po shelo khopa hanom chu an oi thei hlol lova tin nu chui tu tin tho dana po an du thu sam lo hle tual thana man ro le poi khoi tu DNA po an kuta om reng laya ati tu an hre chuak har lu tuk te zum makan ti hlea sheini chuan a thian nu chu pasal fanau po nei man lovina nun na lak sak te te a ama chung ko din thei din muna han ding le tamai te chu hriat thiam har san ti tak meu ani ole khati zong khatun chum Geronimo channel a crime video kan ti chho thei chu alo ni le ta ngai no min lo ti le nge kan be se in zawai in tuk chu nuam choi tui mut tui mang tha le vek ule